Pasalṭha Hrangkhena, Ziaktu Matthew-a pa Chhantea. Kan khua hi Mizoram hmar tawp lam a awm a ni a, kan khaw hming erawh ka thup mai dawn a ni. Tuna kan sawi tur Pasalṭha Hrangkhena hian kawng leh lam min zawhsan tawh a. Mahsela a chanchin mak leh dangdai tak hi thup bo atana ka ui em avangin tun tumah hian ka rawn sawi dawn a ni. Kei a sawi tupa hi a tupa ka ni a, mahsela hriat thiam a awl zawk nan keima tawn angin kan sawi mai ange. Kan khuai thingtlang khuaah pawh khawlian lem lo tak mai kan ni a, sawrkar hnathawk pawh zirtirtu leh health worker bak an awm lo. Mitin kawng zawh in ang tlangin kum tin thua lo neih chu kan eizawnna ber a ni. Kawngpui zip road in a pawh ve a. Kan primary school headmaster leh kan VCP chiahin motor an nei bawk. Chutih laiin a ram a thiang nuamin tui kan nuam a, buhbal lah kan ngahin nunphung a rual bawk nen khaw dang hi kan awt chuang bik hauh lo va ni. Tin kan khua hi ngawpui chhah tak takin a hual vel a, kum tinin lo nei thin mah ila kan chen ta zo meuh lo a ni ber mai. Kum 15 lengah ram kan tuk darh a, buhbalin na ngeiin vaihlo leh hmarcha tam tak kan hralh ve bawk nen kan into delh thawkhat viau mai. Tin ka pa hi pasal tha a ni a, a kha tawkin salulawm tur hi kan nei ve reng thin bawk. Keila ni sela ram tangrual ka lo nih chhoh chuan ka pa ka phawk a. Nula rim leh eng ilo vel ai chuan silai nena ram lama ring rawlh chu nuam ka tih ber thil a ni. Ka kuta hmuin sal ah ka la thei em em a, ka thiante ho pawhin ka hnung zui hi nuam an ti ve thin viau mai. Khatih lai kha chuan mahni tawka that lai veng vawng chak ve tawk kan intih lai kha a ni a. Silai mu lah ni sela duh thala hman tur neiin chem leh silai kan ah chhuah tawh hi chuan hlo em em hi kan nei lo va ni ber mai. Chutih laiin kan khuaah hian nu leh pa mai bakah rual u deuh te thleng hian pi leh pu te serh leh sang, thiang lo an lo tih ang hi kan la urh sun hle a. Ka pa pawh kha pasal tha tak meuh ni mahsela hetiang thil hi a ngai urh sun tak zet. Kei ngei pawh hi min hrilhin min chah awl lo va ni. Mahse kan sawi tawh ang khan kan that lai kha chuan mahni tawka chak kan intih lai kha a ni a. Aw e liam mai mai zelin ka theng thawngah a thawk mawlh lo ti ila a dik ber awm e. Kum 1984 kum a ni a, rambuai boruak let but leh ipik lutuk a awm tawh lo bawk nen nun kha a nuam tak zet. Hemi kum hi kum 27 ka nih kum a ni nghe nghe a ni. Tum khat chu kan thianpa Selthanga chuan nikum an chul hnuai, Ngadawng lui leng kir thlang mual leh lamah ngiau thing pa pathum pawm lai mai zai tura hriat thu leh chumi mualah chuan sih lian zet mai a awm thu te Sa ina a tlawh ngei a rin thu te chu a sawi ta a. Keini lah kan lo hman nasa mai bawk nen. Thing zai lah ni sela kan mamawh thil kha a lo ni vek bawk a tiin sa bei pa thing zuk zai chu kan rawt ta a. A hna chu rum viau mah sela kan that lai ngang kha a nih avangin a zuam pawh kan zuam zak mai. Tichuan le, kei leh Selthanga, Liante leh Ralzoa te nen chuan kar khat riak turin kan chhuak ta a. He kan ni kum chul hi a la khat viau a, Selthanga te phei hi chu zau mawng bera awm an nih avangin khatia hlo thlawh tul zual lai zawng zawng khan a riak chawt mai a ni. Then mual kan tih hi a ni a, a ram a pharh dikin a ram a rem nen, Selthanga te chul thlam nuam zetah chuan kan innghat ta phawt. Heta tang hian an lo mawng hrutin nghadawng lui luh thlak a, lengkir chu helin dinglam mual lawn kaiin kan thingzaina hmun tur chu kan thleng thei dawn a ni. Selthanga te thlam atang hian hmuam da kal vel tur a ni ngei ang. Tichuan kar lovah ngiau awmna chu kan thleng ta a, a hmun a lo rem nen kih thluk pawh chu kan huphurh vak lo. Chutah Selthanga chuan, Naktuk zing atanga kan beih chuan chawhmaah chuan kan kit thlu ngei ang. A zaina tur han buatsaih vel nen naktukah ni leng ila. A tuk leh atangin zai tan ta pawh ni ila tun karah chuan kan zo hman lo tawp ang. Duh leh Pathian ni kan riak tlang ang a, ration te chu a remin kan han lam mai ang chu a lo ti awlsam e ta. Keini pawhin kan lo pawm tlang viau mai. Hmunhma vel kan en fel hnuah chuan Selthanga sawi sih vel pawh chu kan bel chiang zui ta a. Sahnu pawh a chiarin a lo chiar dup mai a ni. Kan zingah hian Liantea hi a tuai deuh a, ani tih loh chuan silai kan chawi vek. Mahni tawkah sala ve thei khat inti kha kan ni thah bawk nen, a phur pawh kan phur hlawm tak zet a ni. Tichuan sa te pel zuiin kan inthen a, vaneihthlak takin ni tlak hma hretin sakhi ram tla ka nang fuh hlauh. Pum lian lo te ipte puia ah tawk lek hi a ni a. Thlam lam pan nghalin thian pasel thanga pawh lo thlengin va hrit nupa a lo hawn ve bawk. Riahbuk sa zawng kan hniang hnar hle ta ve ang. Chutia thing kan han zai tan ta chu tul a nain kan buai bawk nen sa reng reng kan pel hman lo. Mahse zirtawp tlaiah chuan ral zova chuan, Hawi nge, sawi ve reng rengah sih chu ka va chuan ve teh ang tiin a in ak liam a. Keinin thlam lam kan pan san thung. Mahse zanriah bar hun awm velah pawh lo la thleng ta lo chu sahnua bih fuh a ni ngei ang tiin kan lo ei san a. Mahsela ani pawh chu dar ruk leh a chanve velah chuan lo thlengin eng emawni hi a rawn fun haw deuh lung a. Liantea chuan, Kha, i thang rei tehlul nen i va kap na nge? tiin a lo zawt vat. Ralzoa chuan nuih huk huk pahin, Sih kha ka chang a, mahsela a mak lutuk, sathawm tak ngial pawh a zuk hreh lova mawle. Tin chu mai bakah saw sih saw a boruak a dang tlat. A lum uap vei chur a, a boruak kha sawi dan thiam pawh har tak a ni. Ni tlak rualin ka chhuk a, sih chak ai lian zet mai hi ka hmu a. Ka man hnuin a dang chemin kan lai zui a, chak ai pawh lo tam na ngiang mai, tiin chawbel chu a zen zui rawk rawk a. Chak ai pawh chu a lo man nual tak tak. Keini pali kham zan chu a ni ang. Chutah kei ta pek chuan, Ka pa khan sih chak ai sawi sak leh rawh hi a phal hauh lo va sin. Sih hi ramhuai ho tena an chen chilh phei chuan thawm an nei ngei ngei thin, ka han ti a. Raldoa chuan chawhmuam ṭun chungin Liante a hnenah, Liante, chak ai kha lo chhum vek lo teh, ka fiah ngat dawn a ni. Pi leh pu te hi an thiang lo leh duh loh hi an ngah lutuk a, min ti chep zo mai mai. Engmah a ni lovang, a han ti a. Selthanga chuan, Aw, saw tah sia awm a, heta nangin ah chak ai lo rawh kha enge maw ni ai rin le? tiin a nui zui hak hak. Ralzova chuan, Eng pawh ni rawh se, ka rawh hrim hrim dawn. A tul leh siah pawh khan ka hal chilh mai ang, a lo ti leh hmuar hmuar a. Kan phur tlan zawng a lo ni che ka ni ang chu. A rawh dan tur te kan sawi hnuah chuan sih chak ai mai mai hal tur chuan Selthanga te hruih hlui thlam bul chu kan pan ta a ni. Tichuan Ralzoa chuan chak ai ke chu hnangin a bawpui tih loh chu a khirh vek a. A bawpui ve ve ah chuan ṭawn leh in thing ṭangah chuan a phuar hnan zui le. Vawk rawh ang deuh hian kan rawh dawn a ni. Meina lo te a chhemin chak ai kha rawh hlum tur erawh a ni lo va. Mein kan hlia vanga a rim lo chhuak kha si a ramhuai hovin an lo hriat chuan thawm an lo nei ṭhin tiin an sawi ṭhin. Sih zawng zawng erawh a ni em ka hre lo va, chu chu ka pa min hrilh dan a ni. Tichuan Liantea chuan mei lo chhemin chak ai chu kan rawh tan ta a, hlau miah lo mah ila eng emaw tak zawngin min mawlh nge ni, tumah kan tawng lo. Chak ai chu a phuan ber ber a, a sa tih a ni che kang chu chet a han tum thin. Mahse kan phuar miau avang chuan a ke tang lo lawr chu a phut thei eih chauh chu a ni a, che chang lo lekin kan melh thap. Chutah ral Zova chuan, Hei, engmah a nih loh hi. A rem leh an siah kan la fiah, a ti hman chiah tihah chuan thawk leh khatah thlilum hi a lo thaw huk a, kan meichhem chu a rawn chhem leng ta chum chum mai. Chulai boruak chu a hma ral Dovan sih boruak a sawi ang chiah mai kha niin a reh uap chur a, sawi mai tur hre lovin kan ngawi thap. Rei lo te ah chuan lo mawng lam atangin thli vawt zet mai hi a rawn thaw chho leh ta a, tha lai mah ni sela kan khur thei hial a ni. Chutah Liantea chuan thlam lam hawi pa tre thawt pahin, En teh u, saw, kan thlam saw, tiin kan thlam lam chu a kawk a, kan hawi rual thawt. Ka sawi thiam dan berah chuan kan thlam chu pachak tawk takin hneh taka tlangbana sawi hi a ang ka ti ber. Silai lah kha thlamah kan dah daih si a, kan nau hruai Liante phei chu a khur zawi e zawih tawh. Chutah rang takin chak ai chu ka en a, mak tak maiin khatia thli lo thaw vakin a kan meichhemna a len darh vek khan chak ai pawh kha len bo ve tura ka rin tehlul nen. Kan dah ang angin chak ai chu a lo la awm reng thung. Rang taka phelin leiah ka nghat ngawt pek. A hnu rei lo te ah chuan thlam hnung lam atang chuan pachangna tuar rum kawk kawk thawm hi kan hre leh ta a, kan chem kan phawrh rual thawt. Mahse rei lo te ah a reh zui leh nghal mai. Khatia chak ai ka chhuah ngawt kha kan en leh dawn a, ka hmu ta reng reng lo. Khawi a han kalna hman awmin ka hre lo va, mak chu kan ti tlang tak zet a ni. Chutah thian pasel thanga chuan, Hawh teh u, kan silai chuh teh ang u. Heti ngawt zawngin a fel dawn lo, a rawn ti a. Mahse thlam pan chu kan chak lo tlang kher mai. Mahsela a tawp a tawpah a zawng. Mipa ka ni ngai e, tiin thlam lam panin ka va kal a. Mahse khati tak maia thlam insawi nasa si kha kan chak ai chhum lai pawh chu a lo bawm miah lo. Kan mutbu leh kan bungrua awm ang ang te pawh a lo danglam lo va, silai chu kan suh rawk rawk hlawm mai. A mu kan thun zui nghal vat bawk. Chutah ral zova chuan, Kha, a mak hle mai a. Chak ai kha hal reiin hal hlum ta ila eng tak thleng ang maw? tiin a thlan fim chu a han hui pawk a. Kei chuan, Engmah a ni lo vang, an chak ai duh lai te a lo nia nge kan ti thla rawk pek. Liante a ngat phei kha chu kan sawi tawh ang khan a nau ber kha a ni bawk nen a la khur reh thei meuh lo va ni. Selthanga chuan, E khai Liante, eng an ti tawh lo vang, hmel pawh in lan hlei lo. Thawm ringawtah mipa fa an khur ngai lo ve, chak ai ber pawh awm tawh loh kha a han ti a. Mahsela sawi zo hman awr ang tihah chuan Selthanga te vau, Nghadawng lui velah chuan pa ho titi mum mum ang thawm hi a lo awm a, chulam hawi chuan kan inher rang tlang kher mai. An awri chu malman fak theih ni lo mahsela a lan danah an lungawi lo tlang hle niin a hriat theih. Thum zet zetin an phun bul bul mai. Chutah kan thing zaina lamah an kai ni ngei tur a ni. Kan thing zaina bawr velah chuan rau mei chher chih ni ngei tur hi an inzui phei ta nguah nguah a, engmah sawi lovin kan thlir thap. An liam fai thak thleng chuan kan thlir ngawi dak mai a, chutah ral zova chuan, Umm, an liam zo ta niang maw? a rawn ti sup a. Selthanga chuan, Kan thil tih kha tih sa loh lo a nih kha mawle, a lo ti vei hmuk. Liantea hlau pheng chuan, Kei zawng hawn mai a ni ka duh ni. Khatiang thil kha tawn leh ka duh lo, a lo ti ve mek bawk. He khai Liante, kha an liam vek tawh kha, eng dang mah thleng tawh lo vang. Ka pa khan ramhuaite hian mei eng an hlau an ti a. Mei kha han nun la, kan buk pawh meipui kan chheh hual dawn nia, tiin ka lo hnem vat. Tichuan meipui chu hmun thum laiah chhep hluahin mut zai kan rel zui ta a, zan lamah chuan thawm danglam engmah kan hre chhunzawm ta lo bawk. A tuk zingah chuan hma takah kan tho va, tukin zawng thing i zai lo mai ang u, tun karah kan zai zo hman dawn chuang lo, kan ara te pawh kha tat hriam ila a tha nge tiin ka silai banin ka che chhuak zui nghal a, ral zovan min lo zui vat. A nihna takah chuan nizan lama thil thleng kha khaw engah finfiah ka duh a, mahse chutiang engmah hnu hma hmuh tur pakhat mah a awm lo. Kan chak ai rawhna lai te pawh kha engmah chutiang danglam a awm lo va, chutah kan thlam chu kan hel kual le. A insawi dan leh engemaw velah khan hnu hma engemaw tal kha a awm a rinawm vei nen engmah la awm bawk si lo va, lo mawng lamah kan kal le. Chutah pawh chuan hnu hma engmah kan hmu lo. Trau mei chher chhi te kha erawh thing zai pahin kan fiah leh mai a ni ang chu. Mahse tuk thuan kan han ei tur chu nimina ral zo a chak ai man lian tena chhum chu kan han ei dawn a, a kumkawr aw han kawih phel pawh chu har tak a ni. Tin chu mai ni lovin chak ai sa chu a ei a ei mi hi a lo ni lo reng reng a, lo dum uk thutin mak kan ti kher mai. Chaw leh chi nen ngawt hel awl awl chungin tuk thuan chu kan bar ta ringawt mai a ni. Tuk thuan ei khamah chuan thingzai turin kan chhuak leh ta a. Engmah thil danglam hriat tur leh hmuh tur a awm lo bawk nen kan boruak pawh chu a pangai leh ta viau mai. Chutiang a ni lenga kan zai hnuah chuan kan hlai zo fel ta a, ti hi chuan hna sawt tawh khawp ang. Anni Ralzova leh Liante pawh chu an tum lawk tawh ang ngeiin Nghadawng lui thliar turin an bang hma a. Keini Selthanga nen chuan thingte chu a phaw ti kan lo thiar tawi khawmuang thung. Kan inpeih fel a thlam kan thlen meuh chuan zanriah an lo peih fel diam tawh. Zanriah kan bar khamah chuan Ralzova chuan nui put put chungin khuh hriang chu a han hawng a, chak ai pakhat ai kam hrawl zet mai hi a dah bang a lo ni. Engtia tih nge tum tiin Selthangan a lo zawt vat. Ralzova chuan nui put put chungin, Ka fiah leh ngat dawn a ni tiin pawnah a chhuak vut a, tih theih dang awm hek suh kan zui ve le. Mahse chumi zanah chuan engmah thawm danglam hriat tur a awm lo. Chak ai pawh chu kan rawh hmin a, zingah hmarcha tai nen kan rawt pawlh ta daih. Chumi ni chu inrinni zing niin Pathian kan cham dawn avangin Liantea chu ration la turin kan haw tir a, thawh tan lamah a lo let leh ang. Inrinni a ni bawk nen chawhma lek zaiin chawhnu lamah chuan sa kan pel zui a, sih bawk kha kan va chuan le. Mak tak maiin ral Zovana sih a laihna lai vel ni awm tak chu a lo vung tur a, sahnu pawh chu a lo chiar dup mai. Mahse sih chan chu kan chak lo tlang nge ni, insem darh zuiin silai rikna lam pan maiah tiin kan inthen ta a. Mahse chumi tlaiah chuan pakhat mah kan kap lo. Sarep lah kha kan nei tawh bawk si lo va, zan lamah kan peih leh nghadawng lui kan hrut mai a ni ang chu. Chumi zanah chuan Ralzoa bawk chuan, Kei zawng Liantea a awm ta lo bawk a, Suiah ngei khan chak ai kha va rawh leh ka nap a ni. Hawm tih mai mai a ho em mai, va fiah leh ngat ka duh. Silai mulah kan ngah a, an lo inlan a nih tak leh kan kap zi awrh mai ang chu. Mipa ve lem engmah fiah loh te chu a dawih zep thlak em mai, a rawn ti leh bal bal a. Selthanga nen lah chuan finfiah ngam lo bik nih kha kan duh bik thak lo bawk nen. Chawhma lama nghadawng lui thliar a, chawhnu lama fiah chu kan rel zui leh ta a ni. A tukah chuan nghadawng lui chu thliarin sangha pawh a lo tha viau mai. Chawhma zetah chuan rep tham fe kan man ta reng bawk. Tichuan chaw te fakin kan silai chu kan en dik a, sih lam bawk chu kan pan leh. Sih kan thlen hma deuh chuan sathawm ni ngei tur hriain kan ding dat a, insem darin sih lam chu kan pan zui nghal zat. Mahse mak deuh mai chu eng sanu thar lamah kan hmu lo. Sih tui lah chu a lo nu phut mai bawk nen. Chutah Ralzova chuan min melh rulh pahin. I pa khan zanah a ti kher lo tiraw kha? Ti teh u, i fiah thuai teh ang u, a han ti a. Selthanga pawh chuan, Ni e, chhun leh zan a lem chuang lo vang. Bakah hei nia tlak tep tawh hi, khua thim mai ang, tiin a chem chuan sih chu a lai zui tur tur a. Mahse chak ai reng reng a man thei lo. Chutia eng emaw chen kan tih hnuah chuan lian vak lo pakhat hi kan man ve ta hram a. Selthanga chuan han lek vat vat pahin, Ai dup leh nghal a nia, engmah a ni hlei lo vang, tui loh hmel zetin a han ti a. Ralzova erawh chuan phur surin, E, engmah a lem chuang lo ve. An awm a nih chuan an lo thawm leh mai ang, tiin phur zetin chak ai chu a han sawngbawl zui nghal a. Chutih laiin kei erawh chu ka tirilah chuan eng emaw tak hian min thamin ka ngaih reng reng kha a tha thei ta tlat lo mai. Kan hal hmasak tum ang bawk khan boruak lah chu a rit phui mup niin ka hre leh nghal. Ti teh u, meipui hi i chhep lawk phawt teh ang u. Khawthimin min nang a nih chuan ramchin kan bel lo si, tiin rawtna ka han siam a. Tichuan meipui tur chu hnukhawmin sihsirah chuan kan chhep alh ta hluah mai bawk. Kan chak ai man pawh chu sihlu lamah chuan kan hal leh dawn a ni. Chutia meite kan nun hnuah chuan Ralzoa bawk chuan phur hmel fe in, Hei le, boruak danglam engmah awm loh hi. Ka hal mai dawn nge ni ang, a rawn ti a. Selthanga nen chuan kan lo bu dun nghat mai. Chutah a hma ang bawk khan chak ai chu a hliau leh ta a, kan lo thlir thap. Eng emaw chen chu boruak danglam engmah kan hre lo. Keini pawh kan ngaih chu a tha hman viau tawh. Mahse thawk leh khatah mau kang puak ri ṭek ṭek ang hi kan hria a. Kan meipui chheh khan ram a ti kang ta em ni tiin kan hawi rual ṭhawt. Mahse chutiang engmah kan hmu lo. Thawk leh khatah Selthanga chu ṭe ṭhawtin sih chu a melh deuh kul mai a, rang zetin kan en ve vat. Kan sih laihna lai ṭang khan tui lo so chhuak bul bulin a lo puak pep pep mai hi a lo ni. Ani Ralzova lah chu eng thilin nge maw mawlh ni? Chu tui chu han khawih pahin, Engmah a nih loh hi, tiin a chak ai rawh chu a han let kual zui a. Chutah le, thli lo thaw leh vukin boruak pawh chu a uap leh ta churh mai. Thli thaw e ti lovin thingkung kan bul vela mi lah chu an che eih bawk si lo. Selthanga chuan, Ralzo, chhuah teh, kan boruak hi a dik lo. Thiang lo na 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 chu ti zui lo teh ang u, a han ti a. Ani Ralzova lah chuan engah ngai hek suh. Thawk leh khatah chuan si a tui awm chu a rawn phul leh ta bulh bulh mai a. Ka sawi thiam dan berah chuan an lo phun ni berin ka hre tawh. Reilote ah chuan Ralzova chu rak thawtin sia chuan a tla thla ta bur mai a. Hneh zeta buan ang maiin a tal bawrh bawrh bawk. Puih mai ngaihna pawh a tirah chuan kan hre lo. Meng pual nghalin a chil thli chu a tla a, vawi leh khatah harh chhuak thutin ka au thawt. Thiana, lo zam hlek suh tih leh si a zuan luh chu ka rual ve ta a, theihtawpin Ralzova chu ka pawt. Mahse chuti maia pawh chhuah chi a ni lo. Hneh taka a ke rek lama lo man bettu awm ang mai hi a ni a. Mahse rang takin Selthanga pawh chu a rawn zuang lut ve vat a, a chem chu vai fua fua a ring zet a au chungin, Tute nge in nih phiang se ni? Kan thiana hi thlah rang rawh u, a rawn ti a. Theihtawpa ka han pawh leh takah chuan Ralzova chu ka pawt chhuak thei ta hram. Tichuan si chu tawlh chhuah sanin a chak ai rawh chu a ni ang angin siah chuan kan vawm lut ta a. Tin mak deuh maiin si kianga thingkung ho chu thli ina hneh zeta a chhem kur ang maiin an lo kur ta suau suau bawk. Thli lah kha a thaw eih bawk si lo. Mak kan va han ti tak. Selthanga chuan, E khai, helai hmun hi awm rehna mi pawh a nih loh hi. I chhuahsan thuai teh ang u, tiin kal chu a han tum a, mahsela a thawm hriat avangin a ding chawt. Khawi atanga lo chhuak ber nge tih pawh hriat lovin na tuar rum thawm leh thinrim thawm chuan chulai chu a khat a ni ta ber mai. Ani ral Zovala chu a meng vai ruai a, sih chu a melh deuh ngur mai si. Chutah ka silai chu lek chhuakin kan au deuh tuar a, Kal kiang rang rawh u, a tute chu nge maw in nih le? tiin ka silai chu kan hmet puak dur. Mahse Raldova chu tre thawtin a vial ta ngawlh ngawlh mai. Chutih lai chuan kil tin atang chuan nuih sawh ri ang deuh leh thinrim rawl in pawlh nuaih nuaih hi a lo chhuak a, thian paral Zovala chu ka kap ta emaw tih mai tur a ni. Chutah Selthanga chuan, Ralzo, i tha em? tiin a han zawt a, ani lah chu a then chawk chawk mai si. Mahse thawk leh khatah chuan thingkur dulh dulh te chu ding tha in boruak chu a reh duk a, ka silai mu chu rang taka thun leh pahin, Selthang, Ralzo a khap rawh, tia kal kan han tum leh chiah chu, chulai khawk rum rum khawp chuan hau hu kan lo hual reu ta chuah chuah mai. Anmahni lah chu pakhat te mah hmuh tur an awm bawk si lo. Hei ang angin thingkung te chu kan han en kual a, mahse pakhat mah hmuh tur an awm lo. Ani ral zo a tlukawm reng lah chu thawk leh khatah sarak nawkin a ke hmawr atang chuan pawttu an awm tih hriat zetin sih thlang lam awi tlan mau hmunah chuan an hnuk thla ta hawn hawn a. Selthanga nen chuan kan au rual thawt. Rang zetin kan um thla ve le. Mahse mak deuh maiin mau karah te chuan a hnuk thla pur pur mai si. Ral zo, lo zam miah suh tiin kan tawlh thla ve zel a. Vanneih thlak takin mau tluk li vel turah chuan thingdawl tuai kap zeh tutin ral zova chu a lo thaw then chawk chawk mai. Chutah meuh chuan hlauhna aiin thinrimna chuan min delh hneh tawh zawk nge ni? Au thawt pahin, A tu chu nge maw in nia heti taka in han chet lem ni? In hmel lo in lan teh u, ka lo kap chik hrup teh ang che u, tiin silai chu kan lek kual a. Mahse chu lai ram chu thehmeh ang maiin a reh in a reh tlawk tlawk. Ka aw thang khawk bak hriat ka nei lo. Selthanga chuan Ralzoa chu buaipuiin a ko mawlh mawlh a, ani lah chu then bawi bawiin a insiam chhe vak vak mai bawk nen hmuh nuam lo tak a ni. Chutah Selthanga chuan, Thiana, lo zam hlek suh. Ti hian ka paw chho che anga engtin mai awm lovang tiin remlo zetin si awmna lam bawk chu kan pan chho leh ta a. Mahse chutah chuan a maka maka tam, khawi atanga lo kal nge tih pawh hriat loh hau huk ho an lo kat sup sup mai. Ka silai chu ka hmet puak dawt a, ka kap fuh ngei emaw ka tih laiin pakhat mah a tla lo. Tla ka hnekin ka kah ber chuan min lo melh a, ring zetin a hual reu zui ta chiam mai lehnghal. Chuta hau huk zawng zawngin a min han hual reu khum zet zawng kan hun tawn khan a zir lo nen, tukhum hi a hit muah muah mai a ni. Tichuan si chu kan thleng chho va, khua pawh chu a thim ruai tawh. Kan meipui cheh thi ruap tawh chu kan chhem nung tha leh a. Sel thang, ral zo a kha lo veng rawh. Meichher kan siam ange tiin ka che zui nghal a. Chutih lai chuan vai hmite a tam a tam ang kheng hi thawk leh khatah an lo awm thut. An seh kha a thak si a, inhiahna hman la awm hek suh, a va han hrehawm teh reng em. Chutianga rei fe ka buaipui hnuah chuan meichher te pawh chu pein khua pawh chu a thim chiang ta a. Selthanga chuan, Thiana, kan hmanhmawh a ngai e. Kan thiana khawsik hi a sang mah mah a ni, a rawn tiin. Aw le, kha meichher hi keng la, Ralzova silai hi ak tel rawh, tiin Ralzova chu ka paw lawp a. A taksa chu lo hit thlurin a pang erawh chu sa tak a ni. Thlan tui nge tih pawh hriat lovin a bual huh zui a, a rim lah chu ka sawi thiam dan berah chuan thil thi uih rim hi a ni ber. Tuar har tak a ni. Tichuan Selthanga chuan meichher nena hma hruaiin kan kal zui ta nghal a. Chuta sih kan pel fel dawn chiah tihah chuan ka beng bulah hian chiang em em maiin aw hian, Sih thiang lo ramah hian inhniak lo hnutchhiah tawh suh a rawn ti a. Ralzova chu zawi hnawkin boruak pawh a thiang ta kuk mai. Tin hau huh kho leh vaihmite pawh vawmbo ang dua kan ni tawh. Mak ka va han ti em. Selthanga chuan hma hruaiin theihtawp a chakin thlam lam chu kan pan a. Ani Ralzova lah chuan a khat tawkin a ha chu a thial ri leh bup thin. A zawi nawn bawk si a, amah lah a rit vei phian bawk nen chauh chu na duh tak a ni. Thlam kan thlen meuh chuan zan dar sarih vel a ni tawh ang. Ralzova chu a thawmhnaw hlipin kan mutbu zawng zawng chu kan vawm thuah a. Nachhawkna kan pai mum hnih chu rawtin tui nen kan tulh tawk a, hmeichhemin tui lum kan chhuang zui ta nghal bawk. Ani ral chu valah chu tlunin na kha a inkhawng dawt dawt a, Selthanga nen chuan kan inbawh chhawk a ni ber. Tui luma a lu ah chuan dep pah rengin nakinah chuan Ralzova chu a rawn tawng vai ta a. Awi ka nu, ka duh thei lo, min pui rawh u. Khawngaihin min khawih tawh suh u. Min ngaidam rawh u, a na em mai, tiin a rawn inleng vak vak a. A chak nasa mai si a, kan inchelh hneh lo lam lek lek chu a ni. Mahsela a tawp a tawpah chuan a kut leh ke chu hnangin kan ṭawn ta ngawt a, nachhawkna kan pek belh leh hnuah chuan ani pawh chu a muhil zui ta mai bawk. Keini pawhin zanriah chu bar zui nghal sawk sawkin a chin kha kan hre lo bawk nen thingte pawh chu kan fawm belh sauh sauh a. A kut leh ke kan ṭawn chung pawhin thlam chhuat chu a khat tawkin a rawn khawng ri leh dup ṭhin, a rap awm lek lek mai. Chumi zanah chuan mutmu kan tuah meuh lo va, a kha tawkin kan inchai reng tih theih a ni. Kan phuarna lah inawmzia a nei lo va, a chang leh a chil phuan tlaiin a ha chang a thial bup bup reng mai si. A rim lah chu sawi tawh ang khan tawrhhlelh awm tak a ni. Khawvar lamah phei chuan nachhawkna kan pek pawhin awmzia a awm ta meuh lo va, a hah pawh kan hah na rawh. Ka sawi thiam dan berah chuan mi mu tha lai hi khum hnuai tangin hriau puiin dim lo zetin lo chhun thin se la, chumi na ti phu zawk lo eu chhuak zawk zawk chu ka chan ber. Zing lamah phei chuan a lu hi a thing mut mut reng a, a ha zawng zawng langin a then chawk chawk mai bawk nen hmuh hrehawm tak a ni. Mahse leilung lo langa sava te an lo hram tak nak nak ah chuan Ralzoa pawh chuan hmel pangngai rawn pu ve leh ta a. Tui taka mu ta chiah chiah in a khawsik pawh awm tawh lem lo. Chutah a taksa kan han bel chiang chu hmun hrang hrang ah kut hrawl pui pui thla hi a lo awm chek chuk a, a nghawng te pawh chu a duk ruih mai. Chu thil zet chuan keini pawh min ti phu dawr thei. Selthanga nen chuan rorel zui nghal mawlh mawlhin, Heti ringawt chuan Raldova hi ramhnuai a awmpui theih a ni lo vang. Kan hna hi eng anga laklawh pawh ni sela hawnpui loh chuan a chin zel tur hi a hriat si lo. Enge kan tawn zel anga engtin nge a awm zui ang tih pawh kan hre si lo. Chuvangin Liantea lo thleng sela, Pa ho chul kan te vai khawmin zawn haw mai ang tiin thutlukna kan siam ta a ni. Tichuan tuk thuan barin a hnu rei lo te ah Liantea pawh chu a rawn thleng ve ta a, kan awmdan min rawn hmuh chu mak a tiin a mitmeng chu zawhna hlir a ni. Thil awmdan tlangpui chu kan han hrilh a. Liante, i hah viau nangin muang thei kan ni lo. Ralzova hi khua kan thlenpui vat a ngai a ni. Chuvangin chul kan pa ho ko khawm vat la, kan chin pawh hi zep suh. Keinin hlang kan lo buaipui ang ka ti a, ani pawh chu a chhuak zui ta nghal vat. A hnu rei lo te ah chuan Ralzova chu rawn thu chhuak hlawlin, E khai aw, engtin nge ka awm? a rawn ti a. Selthanga chuan thil awm dan leh thlen dan chu a lo hrilh vat. Thianpa, i lo tha chhuak leh dawn a nih hi, chaw hi han ei ve phawt teh, a ti zawm a. Ralzova pawh chuan bu nghatin tuk thuan chu a bar zui ta bian bian mai. Chawfun tura kan hisap sa nen lam a ei zo vek a, a khua sik lova a hmel pawh chu a pangai viau bawk. Mahsela a tawng tlemin ama rim ni lo rim dang nei niin ka hre tlat a, ka ngaih erawh chu a la tha thei hauh lo thung. A hnu rei lo te ah chuan Liantea pawh chu kan khawpa ho leh tlangval 20 vel nen an lo thleng ve leh ta a. Chutia kan dam lo ral zo a ber lo thu vung leh hmel pangai zet an han hmuh chu mak an ti kher mai. Selthanga chuan thil awm dan sawi zung zungin ka pa thianpa, pasal tha ve tho Sawirema chu han phun sup a. Aw, engah nge maw pi pu te duh loh tih hre rengah chutia in awm ni? A rang lamin i haw teh ang. Ralzo, kan zawn ang che aw, a han ti a. E khai, harsatna ka nei lo, zawn ka ngai lo ve, tih leh kal la rual zui chu a ni ta mai. Keini ho pawhin akbawr lakin kan kal zui ve mawp mawp. Pasalṭha Sawirema chuan Ralzova hnung chu dawlin khua kan thlen thlengin harsatna kan nei lo. Keini lam pawhin na ṭha zui turah riak kan ngai a, mahsela kan lo ring sual kher mai. Chumi ni, tlai ni tlak dawn vel atang chuan Ralzoa chu lo buai leh in a sarak chiam a. Rizaia inkhuh hlunin awmze nei lo zetin a phun bul bul thin. Khaw eng a hmu ngam lovin tui a hlau tlat bawk. A chang lehna tuar rum kawk kawk ang te hian a han awm a. Min chhuah rawh u tih tein a au tial ruai ruai mai bawk nen. Kan chanchin chu engkim min zawtin keini tan lah zep mi ni hek suh. Chumi tlai tang chuan kan chin chuan khua chu a khah ta a. Zan lamah pawh nula leh tlangval chu Ralzova te in lamah kan khat hmur mai. Chutih laiin Ralzova lah chu a buaiin a bawraw tual tual a. An inchhung chu thil thirim a khatin a hmel hmu chu rei pawh an awm ngam lo. Pawn lamah lah ni sela an ar an aiin an tuk hlur hlur a, chumi zan zet chu a khuain kan mu lova ni ber. Ka pa pawh chuan min run tak a zet. Chutiang thil kan lo ti mai chu min hau bang lova ni ber mai. Ralzoa hian a boral phah a nih ngat chuan ka silai chawi tawh lovang min ti hial a ni. Tichuan zan rei lam lo niin veng lu lam atang chuan ar a lo khuang a, veng mawng lam thlengin an inchhawn thla ta thliai thliai mai. Ralzova chu thlama a awm dan ang bawk khan a eu ngawk ngawk a. A hmel chu siam chhia in chil thli a chhuah zul zul bawk. A rim a chhe bawk nen tuar chu har tak a ni. Ka pa leh a thianpa Sawirema chuan buaipuiin ka pa chuan, A tu in ni maw? Heti taka ral zova in han sawi sak le. In hmun an chhuahsan tawh hnua hmanah in thlenga in um zui ni. Ral zo lo zam hlek suh. Keimah pasal tha ka ni ngai e. Ka hnam len in i thla kan hual ang tiin a chem chu a vai ta fur fur mai a. Kal bo rang rawh u. Keini hring mitei heti mai maia in tih tur kan ni lo tiin a inhrosa kuk kuk bawk. Mak tak maiin Ralzoa pawh chu a zia tlat. Kan health worker chuan na chhawk nasangin a han chiv a. Upa Rophua chuan a lu chungah Bible nem chawtin a tawngtai zui ta bawk. Chumi zanah chuan zankhua in buaina kan nei ta lo. Tichuan, ni a liam a, kar leh thla han vei meuh chuan Ralzoa pawh cher kuamin nilum a ai peih ve leh ta. Lukawlh rawtin a na a, a thil tawn chu kei mai ni lovin khawtlangin hriat kan chak tak zet. Mahse zo em chu tuman kan ngam lova ni ber. Amah lah chu tun hma Ralzova kha a ni tawh lova. A tawng mawhin a bawr chhawr em em a, meizial hi chhum lo chat lovin a zu reng mai bawk. A ram lamah phei chuan a ring a rawlh zui lo mai ni lovin silai phei chu a hralh hial a ni. Kan chanchin zet chuan thangkhat lian sawi a aw a, kan thingzai sa pawh kan dah tawl hlen ta chu a ni ber mai. Tun thleng hian nghadawng lui ral hi ka kai leh ta lo. Tin, thian paral zoa pawh kha a dam rei lo va. Khatiang thil a tun atanga kum thumnaah nat lawk pawh awm lovin a boral a, a vuinaah pawh a pa in Amah khan chenchilhtu a nei tiin a sawi nghe nghe a ni. Pi pu tena thiang lo an tih hi chu palzam ngawt mi a lo ni lo ve. Tuna ka sawi leh tur hi chu kum sangkhat zakua 86 kum a mi a ni thung. Hemi atang hian ka silai hi ka tung ta vang vang bawk. Vawi khat te mah sapelin ka ram chhuak leh tawh lo. Thang erawh chu daiah ka la kam zeuh zeuh thung. Hemi tuma kan thil tawn ti ila ka thianpa thil tawn hi ka mit ngei a ka hmuh leh ka hriatpui a ni bawk. Hming erawh chu ka thup leh mai dawn a ni. Kum 1986 fa vang lai a ni a. Lo lam kan inthlo zo hma nen awl len pawh kan hmang hma hle. Zoram inremna leh muanna kan neih kum kha a lo ni a, mitin mai chu kan nun a hlim sur vek niin a lang. Politics boruak erawhin min tuam vek a, a tuah mai pawh kha kan mnf vek niin ka hre thin. Kan khua pawh khawmawng pi nge ti lovin mikhualin min lo tlawh ve chen a, kei tak erawh chuan khatiang boruak kha nuam ka ti vak lo thung. A chhan pawh Pathian lamah harhna ka chang a, lo in ve zeuh zeuh thin ka nihna te kalsanin Kohhran inkhawm te pawh ka ngai pawimawh thar ta viau bawk. Chuvangin politics lam chuan ka beng kha a luh mawlh lo va ni. Tlangval e ti lovin Bible pawh khami kum kha chuan ka chhiar chhuak ve hial mai. Kan lo lam kan inthlawh awl bakah in sak kan tin tuah ve tawh bawk nen chak chhuahin favang awl len pawh hman ka tum a. Silai leh a mu ka ngah tawk nen midang pawh sawm lem lovin arsi sih chhuah lamah zan thum vel riaka chak chhuah chu ka tum ta a ni. Tichuan arsi sih ngaw lamah chuan ka lut thla ta a. Muamda chhung vel ka kal hnuah chuan arsi lui kam van hawng zau laiah chuan riah bu ka insual chawp leh te te phawt. Thing te ka fawm ngah leh hnuah chuan chaw te kan fak a. Ngaw a chhah in nia lang meuh lo bawk nen boruak pawh chu a vawt sung mai. Zan lamah pawh a vawh ka hlo vangin riah buk thing pawh ka infawm am viau bawk. Tichuan chaw ka fa khamah chuan zan rih a hmeh atan tiin arsi luiah chuan chak ai ka khawrh a, a lo tam viau mai. Arsi sih hi ka awmna atanga vei lam, a mual pharh tlang dung liam lam, Manipur lam dep a awm a ni a. He sih hi saina an duh em avangin hun awlah tlawh ve ngei ka tum nghet viau bawk. Tum khat ka tui vai lui len deng haw in ka sakhi chul ram fan thuak tawh a, chu bak erawh chu ka la kal miah lo thung. A tuk ni lengah ka beih leh zet hnuah chuan in khat chak daih zan chu ka inchhuah fel ta. Liang tur pawh ka tung thei tawh bawk. Chutia ka tih tur ang ang te ka tih fel hnu, ka inpeih fel hnuah chuan mihring tawng thawm ka hre ta a, a tu tak chu ni ang maw? Heng lai ramah te hian eng nge maw an lo tih dawn ni ti rilru chungin ka hawi deuh ha a. Rei lo te ah chuan lo hnai zelin hmel pawh kan inhmu thei tawh. E khai aw, Khena chu helam lamah eng titia ring rawlh ngawt nge maw i nih le? Midang lah ka hmu si lova tiin min rawn bia a. Chutianga min rawn betu chu kan khua angah chuan a langsar ber ang tih tur Chalthlenga fapa sala thei zet sawi velah a ni. Ani hi kei aiin kum li velin a upa a, pathlawi zang hang chin tawngkam thiam zet leh sala thei zet mai hi a ni. Tin, a kalpuite chu engtik lai pawha a hnung zuitute Siamtina leh Zoeka te an ni bawk. Ani Zoeka hi a hming tak chu Zosiama niin, a pa zuruin a naupan laia Zoeka tih fo avanga a rualpuite pawhin Zoek ti zui ta kha kan ni. Ah, eng lo va ni. Hei, in puah that kan ngai bawk nen. Chak laiin ka riak chhuak e ka tia nih hi. Kha, nangni zawk chu enge maw in tih dawn le? tiin kan zawt let ve a. U sawi vela chuan, Hei, keini pawhin favang hawi harhna atan tiin RCC lam hi kan beisei dawn emaw kan ti deuh a nih hi. I lo awm remchang hlauh bawk nen lo tel ve teh khai, nang ram chin hria ah a han ti zui a. A chak awm khawp mai. Hei hna ka la ngah si a, a rem leh naktuk lamah ka lo zawm ve dawn cheu nia, tiin ka lo chhang ve mai bawk. Zo e ka chuan, Kha, tih tur i neih tam tawh loh kha. Khawi maw, kan lo pui ang che, min lo ho tak teh, a rawn ti zui ve zat. Siamtena nen chuan min lo pui nghalin dik tak chuan an zinga tal hi ka chak vak lo. Anni hi chu chawlhni tlaia luruh ring chi, zu um pai lang lui ngat chi kha an ni a. Tunah pawh hian en chiang ngat ila an pai leh ngei ang. Tin chu bakah u sawi vela hi pawisak nei lo zet leh rawva zet hi a ni bawk. A bula tal hi ka chak vak lo va ni. Tum khat pawh zu hmunah tlangveng tlangval pakhat a lo vaw thlu tawh a. An neiin khawtlangah an chal lang bawk nen thupawiah an la lo mai mai zawk a ni. Chuvangin chutiang mite nena zan khat lek tal dun chu ka chak zawk zawk hauh lo. Mahse chutia ka chhuan lam ber min zawhpui takah chuan han phat lehna tur dang awm hek suh. U sawi vela chuan, Kha, Khena, tikhan inpeih chu ni mai lo mi? Chawchhun te kha han bar ila, insiam rawh, a lo ti sam e ta. Tichuan ka bungraw thenkhat chu ka riah bukah dah thain kan che chhuak zui chu a ni der. Veilamah kal zelin kan awmna mualina a vuak zawm mual kan kai a. Chumi atanga chhuah lam hawia kan kal leh hret hnuah chumi mual chu kan invet liam leh. Arasisi an tih chu la pawh chiah lo mah ila chulai hmunah chuan riahbu kan sual zui ta nghal bawk. Tin, Arsisi hi sih mal a ni ngawt lo va, helai hmunah hian sih hi a awm nual nghe nghe a ni. Chutih laiin Arsisi an tih ber hi chu kan awmna atanga lo fing khat vel, ngawpui dung zui zawnga kal ngai a ni a. Helai kan awmna atanga a ram awih tlan hi sihpui hmun tih a ni bawk. Kan sawi tawh ang khan sih hi a awm chek chuk mai a ni. Tin, arsi an tih bikna chhan pawh sih lian ber hi a lian ve viau a. Zan lamah chuan chu sih tuitlingah chuan van lam arsi te pawh a hmuh theih niin an sawi bawk. Chuvanga arsi sih tih pawh chu an ni ngei ang. Riabu kan sual zawh hnuah chuan tui vai lui ral Manipur lamah chuan ni a lo inchhun tleu sung tawh a. Favang ni hi zawng a tawi ve tawh nen tiin Zo Eka nen chuan zanriah kan bawl zui mawlh mawlh. U Sawivela chuan ka rin ang ngeiin a fai ip chu a dap ruk ruk a, zu um a phawrh ta luau mai. Khawi nge zanriah ei tui nan tal i lem teh ang u. Hei, sapelna hun la awm si lo. Hei tal hian kan hrawk i ti no teh ang u, tiin a nui sun sun a. Kei chuan tho nalhin. Induh leh tikhan lo in rawh u. Helai lui tei ka zawh thlang a, zanriah bainam tal man kan tum ang e, tiin min chhan lehna pawh nghak lovin ka kal zui ta daih. Tichuan lui dungah chuan ka man theih tur ang ang te chu dap khawmin riah buk ka han thlen chhoh leh chuan khua pawh chu a thim chhulh tawh. Rawthei hnih lai kai kuang leh nghate chak ai te chu ka man a, sangha pawh an la tam hle. Ka rin ang ngeiin u sawi vela te pawh chu an lo kai tlang tawhin an titi pawh chu hraw tawh tak a ni. Min han hmu chu inthup ve sa teh mahsela inthup sen ni hek lo, an ding bu luk luk reng mai. Chutah Siamtina chuan ka sangha man ho chu Rambelah chuan chhuangin a so bar bar a. A rim chuan kan pum a verh tlang nge ni, kan pum kan zut kan zut tawh. Tichuan meipui eng hnuaiah chuan zanriah barin kan puar fel chuan dar sarih a lo ri thuak tawh a. U Sawivela chuan, Naktuk zingah arsi sih ka zuk en anga, zo e kan tuk thuan lo bawl rawh se. Hena, i duh leh nang chuan sa lo bel rawh. Siamtina erawh ka bulah lo kal rawh se, a ti a. Chumi zanah chuan khua vawt bawk nen kan mu zui vat. An ni lah an zurui kai chu an hna ring si a, zan rei tak thleng ka meng kar mai a ni. A tuk zingah chuan ka tho va, chaw ṭhing bar sawk sawkin silai ka en dik leh. A mu chu la chhuak zui nghalin a ram nak pekah chuan chhukin chhim hawi zel chuan ka kal ta a. Nakinah chuan tui vai ram ṭiau chhumina bawh var vo chu ka zuk hmu thei ta. Si ka hmuh ho pawh chu bel chiang zelin an ral sawi ang ai em chuan sahnu a lo tam vak lo. A awm chhun ho pawh chu a thar viau lo nen beisei sang lo hle. U sawi vela te lam talah beisei tur a awm ang chu maw tih vel chu ka inhnemna awm chhun a ni ta ringawt. Chutia thui vak lo ka kal leh hnuah chuan bawn lian vak lo hi lo awmin chumi sirah chuan sih lian ve pangai tak hi a lo awm a. Kan hnaih vat a, chu sih chu a lo la nu deuh tlat mai. Tin chu mai bakah ka sih hmuh dang ai chuan sahnu pawh a lo tamin a lo thar zawk a. Ka vel deuh that that a, sahnu chu chhui zuiin bawn chu a hel tlat. Tichuan chhui zui zelin ngaw chhung thelh hun chin leh chin lo. Bawn nena an inkarah chuan sakhi mam nalh zet mai hian sunhlurah a lo chhar mek chu ka va hmu ta a. Va veh hnai ta ila min hmuh kha ka hlau si. Tichuan ngaw chhunga a luh hma ngeia kah tum chuan thawm dim zetin silai chu ka lek chhuak ta a. Uluk taka tinin silai chu ka hmet puak zui ta. Chu sakhi chu a zuang zawk a, ngaw lam panin vawi hnih vel chu an zuang leh. Chutah tlu hnawkin ka pan hnai a, ka lo kap fuh kher mai. Riabuk lam panpui nghalin pum lian lua kha ni lo mah sela a la tham bawk nen ka hahpui ve viau mai. Riabuk a thlen chuan u sawi vela leh siam tina pawh an lo thleng tawh a, chutia ka sakhi kah an han hmu chu an phur tak zet. Zoekan min lo hlan thlak sakin siam tina nen an puah zui nghal a. Chutih laiin kei erawh chu riahbuk ban nghengin ka thu peih ngawr ngawr chauh a ni. U sawi vela chuan, Khena, i va han van nei ve mawle. Silai ri hria ni ila kan lo chhawk mai tur che a nia. I kalna lamah sih chan tur awm tha deuh tei hmu em? tiin min zawt zui a. A, sih chu a awm nual a, mahse chan tlak a ni em ka hre lo. Sahnu a thar lo riau a. Mahsela he ka sakhi kahna bul bawn leh ngawpui inkar ami erawh kha chu en nawn leh pawh sual lo vang. Nangni zawk enge in an tiin ka zawt let ve le. A, keini pawh arsi sih tih loh chu sahnu chhui tham a awm lo va ni. Mahse arsi sih thlen hmaah khuan nghal bual a awm a, khu erawh khu chu a chan tlak ang. Duh leh khu lamah khuan kan tek dun mai dawn em ni ang, a ti a. Sawi tawh ang khan a bula silai chawi kha ka chak lo nen. E khai, nangmah in zuk chang rawh khai. Kei chu ram chin hi chuan pah ka duh a, ka lo vak kual ange, tiin ka lo hnar thung. Awle, a pawi loh chu. Silai rikna lam erawh a hria hria in pan dun ni sela, a lo ti ve le. Tichuan, tukṭhuan eiin puar tlak pawh nghak lovin U Sawivela chuan phur zetin a silai nen arsi sih kan tih lam chu a pan zui ta a. A eng chu a hria ni maw, a phur tak zet. Chutih laiin Zoeka leh Siamtina chuan sakhi chu an puah zui ve nghal a, ke erawh chu ka hah kha la dam fel chiah lo. Riahbuk tualah chuan thu thluang duaiin ka puar bawk nen chuti maia chet chhuah kha ka tum lo hrim hrim. Arsi lam chuan ka lung a len viau a, mahse u sawi vela lah khan a sa hauh deuh tlur mai bawk si ne. Chuvangin ka inrawlh ve duh ta lo va ni. Dar sawmpelh vel hretah chuan Zo eka te pawh an inchan zo va, an rep zui nghal mawlh mawlh. Kei pawhin ka silai mupho te chu la in che chhuak turin ka insiam zui ve leh a. Ka inpeih fel, ka chhuak ta tep ang tihah chuan RCC lam atang chuan silai a lo puak ta dur mai. Zo eka leh Siamtina pawh lo ding chhuakin an hawi tang hra a. Chutih lai chuan mak tak maiin kan awmna lai velah chuan huih chhuk thli lo thaw deuh vurin kan meichhem te pawh chu a leng chum chum bawk. A hai a hai rual lovin boruak chu a uap zui chur a. Favang thlasik rim nam tawhah ngawpui hnuaiah kan thlan phung lo chauh a ni. Umm, u sawi velah chuan a kap a ni ngat mai. Siamtina chuan a han ti a, phur zetin a kuk zui rai bawk. U sawi vela pawhin a lo chhawn rang kher mai. Tichuan hmanhmawh taka kal nghalin RCC kan zuk thleng chu u sawi vela a lo thu nui vur vur a, lungawi hmel zetin meizial a lo pak tulh tulh bawk. A eng sa ber ngei ka a, kan beisei ai silai ri kan hriat hma tak chu. Siamtina chuan a ti a, Kha, ni e mawle. Ka van e siamin a muhil lai ka zuk nang fuh a, ngalmal thau zet mai ka kap e. Siah khan a lo muhil a ni. Pu Sawivelana lo ti sam et chuan min va han thawng chiang tak. Ka pa khan a dam laia a thusawi kha ka hre chhuak zawk a, ti hian min hrilh thin. Si i chang emaw, siah sahnui chhui lut emaw a niin, siah san lo mutthilh reng rengin an muhil lai kah loh tur, tih harh hnua kah chauh tur a ni. Upa ten an duh lova a malsawm lo riau a nia. Senvawn khawpa pawhin a kap a, an chhungin an mang lo chauh a ni tih min hrilh kha ka hre chhuak zawk a. Mahse chutiang han sawi leh inawmzia kha a nei tawh tlat si lo. Tichuan Zoeka te thian dun chuan phur zetin sih lam chu an pan a, kei pawhin ka zui ve mai. Siah chuan nghal mal, a pa thau zet hi lo mu ngutin a til chu hleh tawh tih hriat zetin a lo thi sung bawk. Tichuan bet lo leh rilru nuam lo zet chung chuan ro ka han nei zui a. Siamtin, nangin changel hnah lo sat rawh. Zoeka nen hian sai kan lo hnuk chhuak ang e. Helaiah hian a rem dan ang anga kan phawh hlawk hlawk loh chuan kan riah buk a zawn a zawn thlen mi a nih loh hi ka han ti a. Pu Sawivela pawhin min lo pui ve in si atang chuan kan hnuk chhuak ta ruau mai. A tan pawh insawi theihna tham fe chu a ni. Mahse chutia sa kan han buaipui chu thawk leh khatah a tam a tam mang khengin vaihmite hi an lo pung thut a, lu a luh fuh nen a seh thip thawt thawt thei mai. Zo ek, hnahthel kha an mut vat teh. A engti zia an lo pun thut ni. A chet theih hlein e mawle. Siamtina chuan a han ti a. Zo eka pawh chu che nghal vatin tarpi lu hmuin a mut zui nghal mawlh mawlh. Tlemin vaihmite pawh chu a zia awm ta deuh. Mahse silai a rik tirah kan boruak ang tho khan chulai boruak chu a rawn awm leh ta a, a lum uap dan chu pui tak a ni. U Sawivela chuan phur zeta a sa chu hlep hlawk hlawkin Zoeka te chuan buk lamah an thiar zui zel a. Dik tak chuan chulai boruak uap chu tuar har kan ti tlang vek. Chutih nak laiin vaihmite lah chu an pung tulh tulh emaw tih mai tur kha an la ni nen, tuar tham zet hi a ni. Chutia kan inphawk zo, riah buk lam pan kan tum lai chuan arsi sih tui chu mak tak maiin mei sa tawka chhuan ang maiin an lo so phul bulh bulh a, ka ngaih chu a tha tawh lo tak zet. U sawi vela te lah chuan eng he hua an ngai si lo. Chu siah chuan lungtum vawm luh pahin engah chuan nge maw khatia in so bulh bulh ni? In sa duh lai chu in ui viau em ni? tiin sih chu lung nau lutia leng lawngin a han deng leh zawt a. Kan inzui chho ta hnak hnak. Mahse ka ngaih bel nge mawni, a hnung bera kal ka ni bawk nen, min zuitu awm tlatin ka hre pek. Riahbu kan thlen chhoh chuan chaw fak hun zet a ni tawh a, U Sawivela chuan, Chaw hi fak phawt ila sa hi chu muang marin kan chan dawn nia. Hei, kan hlawhtling chu a ni der mai, tiin phur zetin ro chu a han rel leh ta a. Tichuan chanzui mawlh mawlhin chawhnu dar hnih velah chuan an chan zo ta a, a repna tura kan siam phak rakah an vawm kai zung zung bawk. Tlai lam atan chuan Zo Ekana sakhi sa lo chhum tawh kha rin mai tha kan ti a, sanghal lu chu an bawr leh laih laih thin. Hawi nge, kei zawng meihle leh thangṭung zik kan zawng teh ang. He lam zawng kan inpeih khat viau niin ka hria. Ka nun tui a ti em mai tiin ipte pui ka ban a, silai nen bawk ka chhuak leh. A nihna takah chuan ka nuihna ei chak vang ni lovin an lu ruh kha a ring si a, an zuiin boruak kar a tal vel ka peih loh vanga kal hrang ka ni zawk mah. Darli velah ka let phei a, riahbu ka thleng phei chu khua pawh a thim chhulh tawh. Mahse chutia ka va thleng phei chu riahbuk bul mei eng chinah an lo thu ngawi thap a. E khai! Hun ka hai a, in hrawk ka hrek hle lo maw? Kan ti chu eng danga min chhang ta lovin zo e ka chuan. U Khen, kan salu hi a mak lutuk a lo ti tham thuak a. E, enge awmzia? Engtin nge a awm a, kha in rep reng a ni lawm ni? Tiin ka zawt let ve vat. Ni e, rep e, mahsela a mak lutuk. I kal hnuah khan kan rep a, mahsela a lo sawt thla zel mai. Hei, na kan ṭawn hnuah pawh Main-a hliau rual rualin ṭhen chawk chawk angin a awm a. A chang phei chuan patling na tuar thawm ang te hi a lo chhuak ṭhin. Siam tinan a lo ti ve le. Kei pawh chuan mak ka ti tak zet. Kan bel chiang ve a, mahse engtin mah awm chuang si lo. Hei, engtin mah awm loh hi. Sarepna mai hi kan chhawm anga, chaw chu kan bar phawt dawn em ni ang, u sawi vel, kan ti a. Mahse min chhang lovin a melh ngai chu a melh run run reng mai. Zo eka pawh chuan, U sawi, chaw chu kan ei mai dawn em ni ang? Hei, u Khena pawh lo thlen tawh hi, tiin a han sawi a. Lo phu zukin bah deuh nuaiin sawi vela chuan, E, aw a, ei la, a rawn ti bah nawk nawk mai. Kan bar zui mawlh mawlh. Kan eikhamah chuan u sawi vela chuan, Ka lu a nuam lo em mai, ka lo mu zal teh ang. Sa pawh kha a rep har lo turah ngai la, naktuk zingah kan chhuak dawn nia, tiin riah buk chhungah a lut zui nghal a. Anni siam tina leh zo eka te chuan sa chu vilin an ngaih erawh chu a tha tawh chiah lo tih a hriat thei. Zu erawh an la in reng tho va, meipui chhep eng hluahin kan ngawi thap. Riahbuk chhunga mu u sawi vela lah chu a rum ṭiah ṭiah reng bawk nen ngaih a ṭha lo viau mai. Mahse Zo eka chuan, A mut dan phung pangngai nih chu a ti mai a, ka ngaih erawh chu a ṭha chiah lo. Tichuan ka silai chu a mu thun sain ka kiangah ka dah hnai reng a, ka chem pawh chu hum nghet tak ka ni. Darkua velah chuan Siamtina chuan mut rawtin, A pawi lo vang. Zankhua a lo inrep zawngin a rep tha khat tho vang. A leh erawh chu han let ula, mut san daih ang u, ka ti a. Siamtina chu sarep let tur leh mei chhawm turin a tho zui thur. Ani zo eka pawh chu meipui eng chin leh chin lovah chuan zung ri tur turin Riahbu ka luh ka tum, ka la pen lut chiah lovang tihah chuan Siamtina chu a rawn rak nawk a, ka lamah lo zuang phei zawk. Siamtin, eng thil nge ni ta? tiin ka lo dawm vat a. Siamtina chuan khurh zawih zawih pahin, Kan sarep saw, a la inrep lo hrim hrim, a la thi sung vek a rawn ti ta mai. Zoeka chuan Zoeka chuan hawi zak zak pahin, A nih chuan engtin nge kan tih tak ang? a lo ti tham ve thuak bawk. Aw le, inkawl phekhawn var kha lek chhuak ula. In silai pawh kha a tul thut a hmang thei turin in buatsaih rawh u, ka ti a. Siamtina lah chu buk kiangah a khur hlawk hlawk tawh hi a ni ber. He Siamtin engmah hlauh tur a awm lo. Hetiang thil te chu ram mite thil tih a lo. U sawi vela kha va kai tho vat rawh, tiin chem chu nghet zetin ka hum a. Kawl phe khawn va nen sarepna lam chu ka pan phei ve le. Chuta kan sarep khuhna changel hnah kan hawng chu kei pawh ka phu ve zawk. Kan sanghal sa kan rep rei tawh tak chu chanhlim ang maiin a lo la thi sung a, kei pawh chu ka tawlh dawr. Mak hi ka va han ti tak. Chutih lai chuan riah buk chhunga mu u sawi vela lah chu a lo sa rak ta chiam a. Ani Zoeka chuan a kawl phekhawn var chu lek chhuakin buk chhung chu a va chhun. Chutah kan vai a tle thawtin kan tawlh dawr mai. U sawi vela chu amah bawh bettu awm ang maiin a lo tal fuat fuat a. Ṭe zawi tial tialin a thaw zui kawk kawk bawk. Chutah ka harh zawk. Zo ek, Siamtin, rang taka kan chhan a ngai a ni, min lo zui rawh u, tiin ka chem nen chuan riah bukah ka tlan lut a. U sawi vela ke lo leng awt awt chu a hmaiah beng sawk sawkin, U sawi, i harem, engtin ngei awm, harh teh, tiin ka sawi zui nawk nawk. A taksa chu thlanin a bual khat vek a. Zoeka chuan tui lo suakin a lo theh ve thet thet bawk. Chutah lo rum ṭiah ṭiahin a rawn meng ta hlawl mai. Enge thil awmzia, in la hmun ange? a rawn ti a. Thil awm dan chu zep mi nia ka hriat loh vangin engkim chu ka hrilh ve ta vek. Chutah ngawi renga a melh ngai melh chungin u sawi vela pawh chuan, Ka tih loh tawp tur ka ti a ni. Ka mumanga mi reng kha a rap thlak mai. Min lo sawi har lo ula chuan tunah pawh eng ka ni tawh hauh lovang, a rawn ti ve ta a. Riah buk ban nghenga kawl phekhawn var nena lo ding siam tina chuan, Kei zawng, zanin la la hian helai hmun hi chhuahsan ka duh. Tunah dar kua a ri awr a, kan theih chin chin i kal ang u, tiin riah buk kawngka lam chu a han chhun a, a ṭe ṭhawt. Ehe, saw, kan sanghal lu kha a lo tep chuap chuap mai, tiin a rawn kat nawk. Zoeka lah chu a hawi tang hru tawh. U sawi vela erawh chuan lo rum kawk pahin, Hlau suh, nangni zawng kha bak khan an ti lovang che u. Mahse, helai hmun tal hi chu min chhuahsan pui teh u khai, a rapthlak em mai. Ka sakah kha kah thiang lo a lo ni a, chu mai bakah kan tawngkam kan lo thlah dah bawk nen. Tunah chuan engkim a tlai zo tawh, a han ti ngawt a. A hmel chu ka han en a, lungngaihna leh manganna, beidawnna hmel a ni a put ni. Ka lainat ve tak zet. Siamtina chu hlo vangin a khur zui dur dur a. E, Siamtin, lo hlau hauh suh, tiin pawn lamah chuan kei chu ka chhuak ve le. Kan buk tuala sanghal lu filh rul tawh lo tep chuap chuap chu ka va hmu ve ta. Kei pawh chu ka hmul thi chu a ding sung sung mai. Mahse ka inti pachang a. In pawi kan lo sawi pawh a ni thei e. Mahse zah ngai lul teh un. Hei, engmah kan nih loh hi, tiin sanghal lu chu ka la lawk a. Arsi lamah chuan ka vawm zui thla ta lawng lawng mai. Chumi rual chiah chuan arsi lam atang chuan nutling leh pachang aw lusun tap ri a lo chhuak ta a, kan va han hlau tlang tak. A chang leh thinrim inhrosa thawm te kan hre thul. Kan buk chhungah chuan tawmkhawmin silai kan hum far a, u sawi vela erawhin a melh ngai chu a melh tlawk tlawk thung. Chutah thawk leh khatah arsi lam atang chuan thlipui lo tleh ri hum hum thawm hi a lo awm ta a, kan inmelh thap. Kan silai chu kan lek chhuak far bawk. Mahse chu thawm chuan kan buk chu a rawn thleng thei miah lo. Pawn lamah lah ni sela kan meipui chheh chu a mit suai suai tawh a, va chhem nun tum leh ngam pawh kan awm tawh lo hrim hrim. Nakinah chuan u sawi vela chu lo dak chhuakin, Keimah vang a ni e, helai hmun hi kan chhuahsan loh zawngin buaina kan tawk zan khua ang, an lung a awi lo va ni, a rawn ti sup a. Engtin nge kan tih chuan ang, Zoeka'n a lo ti vat. Siamtina lah chuan. Kei chu a theih dan ang anga haw ka duh a ni. Helai hmun hi a rap awm em mai, a lo ti ve mek bawk. Husawi vela chu ka han melh thin a, a ni lah chu a mitmengah a mumal lo tih kha a hriat ropui mai bawk si. Thutlukna chu ka kawva a innghat tih hrethiamin sana kan en a, dar sawm a lo pel tawh. Chet chhuah vat a tul tih hriain Zo Eka te hnenah, Meipui saw ka va chhem anga, lo insiam teh u. Kan sa hi zawng hawn mi ah pawh ka ruat lo ve. Chuvangin a rang lamin chhuak vat teh ang u, ka ti a. Chutih lai chuan nutling mang ang tih hriat zet tap thawm hi a lo awm le. Ding datin torchlight in thawm ka hriatna lam chu kan chhun a, mahse engmah hmuh tur a awm lo. Inti pachangin mei chu chhem engin mei engah chuan kan insiam zui ta sawk sawk a. U sawi vel erawh chuan che chang lo lekin a melh ngai a melh reng thung. Chutianga kan inpeih fel hnuah chuan U sawi vel kan haw tawh mai dawn em ni ang? Helai hmuna zan hun hman leh hi kan zuam lo tlang a ni e ka han ti a, engmah sawi lovin a lo tho ve mai. Mahse kan chhuak dawn chiah tihah chuan boruak lum leh uap zet thang huam mai hian min tuam hlup a. Eng ber nge an sawi tih pawh hriat lovin an phun bul bul bawk. An aw chu mipa aw nge hmeichhia tih pawh a hriat theih lo. Chutah u sawi vela chu inher thutin arsi sih lam chu pan a tum ta a. E, u sawi vel, kha lamah zawng ni lo ve, kan haw tawh dawn e, tiin kan kuai her a. Zo e, tikhan hma hruai la, Siamtin, nangin u sawi vela kha chelh rawh. Keiin hnung ka lo dawl ang tiin kal kan siam zui nghal vat. Ka zep lo, ka tukhum hi a hit mum mum niin ka hria. Kawng zal chin kan thlen hmain ka chak lakna kan sawl a, tui te kan in bakah kan thawl te kan ti khat leh bawk. Ani u sawi vela lah chu meng buai tual tualin tawng zai chhah pawh tum lo. Tin a kha tawkin lusun tap ri hi a lo chhuak leh thin a, u sawi vela chuan. Keimah vang a ni. Ka fate leh ka chhungte lakah zawng zah ngai teh u, a lo ti ve thung thin. Tichuan kal par parin kawng zal chin kan chhuak chu kan thawl hawk mai. Reilo te chawlin kal kan siam leh a, U Sawivela chu hah hmel zetin a khat tawkin a rum leh kawk thin. Amah hi pathlawi niin an nu nena an inthen hnuah a fate pathum nen a pa te an fin leh a ni. Tichuan kal zui leh in kan liam tep ang tihah chuan thlang lam chu kan hawi a. Arsi sih ngawpui chhunga chau mei chher chhi inzui duah duah chu ka zuk hmu zui ta bawk. Chu chuan engtin emaw tak min mawlh zui bawk nen. Kal zui hlawk hlawk in zing lam dar nga velah chuan khua chu kan thleng a, U sawi vela te in lam chu kan pan zui vat. Kawngka chu kik dat dat in U sawi vela nu Pi Tawni chuan min lo hawn a. E, Taia, in lo va let leh hma ve. In tum a fuh nge fuh lo? tiin min lo zawt vat. A, ka pi, a fuh chiah lo va nih hi, tiin kan lut zui a. Inchhungah chuan pa ber Pu Rala pawh a lo thu kar mai. Kha, enge in awmzia? Zing zingah te in hmel kan hmuh tak, a lo ti a. Kan ngawi thap a, chhan tuma ka ka an zuau laiin. Ka pa, si a sanghal lo muhil lai ka kap a ni, tiin u sawi velan min lo chhan khalh. Pu Rala chu thu ding awtin a han meng kawk a. Engtin maw, eng thu maw i sawi? a lo ti vat. Ka pu, a sawi kha a dik a ni. Chumi avang chuan a zan a zanin in lam kan lo pan a nih hi, tiin ka lo tui hnih ve le. Kan hun tawn zawng zawng ka sawi hnuah chuan Pu Rala chuan a chal chu han bengin, Aw, Taia, eng pawi nge maw i tawh le? Kan chhung chuan kan thi mang em lovang chu maw? Pathianin zah a ngai ang chu, a han ti chuai raih a. Mahsela a pa thusawi chu hrehawm pawhin a lang lo. E, ka pu, Pathian zarah eng em in ti lovang. Hei, khua ber kan lo thlen tawh hi. U sawi vela erawh hi chu enkawl deuh a ngai ang, keini pawh in lam kan pan phawt ang e tiin kan chhuak zui leh ta a. Chumi ni atanga ni hnih a liam leh meuh chuan kan chin chu khuaah zep mi ni hek lo le. U sawi vela awm dan chuan khua chu a khah hneh tak zet tawh. A sam tla kawlhin tui tulh tur ringawt pawhin mipa sawm chuang fe in chai a ngai a, thil dang phei chu engmah a ei lo. Kawl lian tak bun tirin amah hian biak nei ni awm takin a phun leh bul bul thin. Chung thil te avang chuan zawhna pawh kan dawng hnem a, kan tan lah zep reng theih khah ni hek suh. Ni thum a han liam leh meuh chuan u sawi vela chu a mu kawm vek a, a hmel pawh chu hmuh hrehawm tak a ni. Ka sawi thiam danah chuan tuemaw inhneh takin a sawi sa hi a ang ber. Loh theih lovin nula tlangvalin kan menpui a. Kan tan lah lo ral ban daih lah kha tih mi ni hek su. A ni lina zan, zan dar 11 velah chuan an ar chhiar a ar te chu an ai chhuah chuah a. Chumi hnu rei vak lovah chuan u sawi vela chu thaw so bawrh bawrhin a hnarah thi tlem lo chhuakin a boral zui ve le. A thih zana thil thleng zawng zawng phei chu sawi lo a fuh zawk ngei ang. A chhungte tan pawh lainatna avanga phum fel vat chu a chak awm zawk ti ila kan ti sual hauh lo bawk ang. A tukah vui liamin ni tam pawh a vei hmain a fapa an milai chu a school bang a kawng kal lai a tlu tawp an ti a, biak theih lova awmin a boral zui ve le. Khawtlangin kan lainat tak zet. Ani u sawi vel a pa pawh chuan, Helai hmuna kan awm reng zawngin ram mite an chhia dawngin kan thi zo dawn tiin Manipur lamah an pem zui ta vek mai a ni. Khami tum atang khan kei pawhin silai hi ka chawi leh tawh lo va, zu leh sa hmunah ka tal nawn tawh hek lo. Pi leh pu tena thiang lo an tih hi zawng a theih chin chin hi chu lo pal zam loh hi a fuh ber mai. A tawp ta.